Tlan kan tum a ni kan tlan vek thei lo a ni. Chuan intihsiakna tel tur hnam awm number kan awm a number nei chin kha chu hetah hian kan kawk teh bik kan awm a number nei chin kha chu khawngaih in hetah hian kan kawk teh Kohhran Centenary Marathon KTP buatsaih chu tlan tan tur a ni. Tunah countdown. Heta chauh tlan chhuah tur. Lalnana va hi tlan tur a tho chiah a ni. A tho hlim hmel. A zahpui awm khawp mai. Tlan rawh. Tlan tur pawh ni tlai tawh hrim hrim. Nga leh chan dar nga kim tur lawm. Ri hmeichhe naupang a tlan mek aw. Khawi a. Din din, in hma primary department a mi hmeichhe naupang a tlan aw. Hruai zel hnungah chuan kan vak tawh lo ang. Zing chawi kham daih tawh pakhat daih in. Primary naupang in an tah piah tawh che. Kawng a la tawp. Kal tur kan tia mi. Rawngbawl te ngai lo mi lo ka lo. A kal a. Chawhmeh nen finish line ah lut ve reng reng ula. La lo kal tur kan ti lo. Lo ta lo. Pakhat na in tuk thuat ei kham dawn nia. Zahnih 32 na in ni aw tikhan. Pu Thanmawia. Bye bye u bye bye u kan vlog leh tan ang. Fit khawp mai. Centenary a lang reng tawh dawn ni hi a hei chuan a rawn ti mai chu. Le. A pakhatna tur chu chiang khawp mai hei confi tawh rem rem Rin muang chang in lo tlan tawh lo le tikhan le a muang chang kha Chalai khan. Hetah medal lak zel thei aw. Aw hetah medal lak hman zel thei te. Aw. Tlangval pa Muantea aw awrtir nghal ru pa Muantea. Raja pa fit khawp mai. Ai tam lutuk lo e chuan ve pawh la thleng lo. Hak tawh em? Chance kan la nei kan hria. Tia a in tawh tan pawn a thleng hma deuh phei chu a vil tlan chuanin kan dawn a leh char char dawn nia inhnuai lamah in thei. Pathumna chin chung lam ka hmu lo kha hetah hian medal an lak tur awm aw medal ka lak vek tur. Ruah sur hnuai tlan te hi khat nia. Kan lo tlan lo. Kha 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 min lo pe ve dawn e. Kan lo tlan lo nia. Kawmna kan lo nei ang. Kevin a hi Kevin a hi engzah na nge ni? Eh a nuam em? Nuam ve tho e aw. Khawnge i medal dawn? Ai min la pe ve lo. Nga ti nge pakhat Nakin ah an sem dawn a nia. E e nakin ah an sem dawn a. A nuam i ti em? Aw nuam khawp mai. Zawng chhang tlak i ti em? Zawng chhang tlak vak lo. Ti nge? A hahthlak a. Zeiru pawh a helai helai tha phei chuan ka ke hi automatic tawp hei tha engmah tawh lo le. A ke kha tan dik thei tawh lo mi. Har lutuk mahse ka hma han pudding te te camera man an tlan a maw ka han min push ve. Chai thleng hmasa ber a a nuam awm englo mah ngei dawn ang ngawt rawh. Aw chu chu lo ka chak khawp mai. Dik chiah. Zahthlak zawk. Pakhat na nia kan lawmpui che. Kan pa lawm. Bye. Bye bye. Sa sa te kan awm leh ang. Bawhbana hi engzah na nge ni ve? Eh, ban ti tha ve. A hahthlak em? Eh, hahthlak ve tep. Zawk chak tlak hi ti em? Zawk chak tlak hi ti em? Kan ti leh chuan pakhat na kha nia. Pawimawh. Ruaina nan hman che em? Ruaina nan hman che em? A deuh la ruah sum hma daih ka thleng. Tha. Inhnuai lamah khuan ei leh in thingpui leh a hmeh a awm a duh tan a pan thei e. Chuan malsawm ruah te hi han han se la. A hahthlak in ti em? Nuam in ti maw? Malsawm ruah te hi han han se la lawmman sem na kan tum dawn a ni. Palina gold medal. Ti leh hunah chuan Champion kan liam Mapui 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 Mathari lungawi lo 50 plus ho 50 plus ho kha ti nge lungawi lo chuan 60 na chuan ka lo a buai thlak thut a ni a dik thei lo a then kha sa ho phei chu tlei rual ang chian a nia maw a chu thei lo kei ni 50 plus ho chuan a dik lo a dik chuan kan ten chin sum siam rawh se la na te kan ni a chuan chuan kan ten chin sweet tak sem dawn hrim hrim pawh in medal dawn kha en ve pui mi lo mawi lutuk Mahse an lawm lo. An lawm lo. An lawm lo. Duhzual a engzah na ngei ni. Pahnih na mawi ni. Eh nuam aw. Nakinah tah sawn nuam an indawng anga tiraw. A nuam in ti em vawiin a tlan chu. In tlan leh duh em? A zawng chhang tlak em? A zawng chhang tlak in ti em? Nuam in ti tak tak maw? He Chutah nula ding te pahnih hi engzahna nge in nih ve? 16na in tha em? Ding tha leh thei lo hei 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 an ding tha leh thei lo ui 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 Tunah Umapuia medal buaipuitu an rawn tlan thleng an tam tawh em? An rawn tlan zo vek tawh e. A tlan zo vek tawh maw? Lawmman chu kan duh ang chu kan nei tawh e. Aw. Mipa pakhat na tu nge? Mipa han tih hian KGP ah chuan Kevin Vanlalmuasanga. Kevin a. Tin Sacrament ah hian kum 14 chin hnuai lampangah H Lalruatsanga. H Lalruatsanga. Ani hi inter department a ni lo e. Chuan Mipa mipa kum 41 leh kum 60 inkarah hian Pu Laldinpuia Ralte chuan kum 61 chin chung lamah Pu Ke Lianthanga hmeichhe lam hi kan ti leh ang aw. Aw hmeichhe lam. Hmeichhe lamah hian kum 14 chin hnuai lamah hian pakhatna Bethany Lalhruaizeli tin KTP lampangah Sarah Lalramnghaki chuan Nuvalai lamah hian Pi Zosangpuii tin kum 61 chin chung lamah Pi Si Malsawmi aw Pi Malsawmi a ni. Kan pahnihna tur ka nia 41 plus ah khan chulai sawn ka lo ding reng a. Aw Pu DK na complain mek. Pahnihna tur ka nia chulai sawn ka lo ding reng a. I lang ve duh mi? Eh enge i tih ber a vawiinah hian? Hei vawiin chu a nuam marathon kan tlan a nih hi helai hmunah hian. I tlan ve em? Tlan ve chi lo ta tak hi hei chu. Ngati nge? Malsawm Hei kan vawi secretary tlak ho hi kan tan rawn chiau khawp a mai a. A Kan ni le, tuk angin leh kan beisei tlan angin thleng hma kawng em? tluanin Tlan kan chhuah thleng ang. kawn mai thei. Amarawh chu An rawn tlan thleng kim tawh lo. kawt thleng hrang hrang kan tum dawn Kim lo nia. deuh hei Minute ruah sur a. 22 vel an rawn thleng a. Aw hmasa An ber chu. e a va rawn tlan chak ve tawh. Hei ruah hian sur a then chu chawl pawh ni mai thei. Aw an la rawn kim lo. Aw a ni chu a ni chu. Chuan Kevin a ni maw pakhat na Aw kha Kevin a minute pumpuia. 22 a rawn thleng. Aw hei Pu Ramdinga te pawn lo thleng e. Aw huh hei hi bronze tur mi Pu Mapui medal chuan hei hi pahnihna silver chuan hei hi gold pakhatna. Ôi in lo in pe zo hman in lo in pe zo hman thiam tawh e tunah medal pe tu te an rawn thleng tan hma hlawm em hma khawp mai maw minute 20 ah maw e. A ni chu in ha tawh em? Medal te kha in pe tha thei maw? Umm kei pawh kan lawm i. Ei awm awm hi saw va thleng hma ve ka awih thlawt lo. Sangte i thlenna a rei tawh em? Ka hre lo rei vak lo. La rei vak lo a, i hri tlang ang a kha i huh vek sia. Committee kan nei dawn leh nghal a. E committee in nei dawn a. Sunday school committee kan nei dawn. Aw. I refreshment te kha tui em? Hei tui lutuk. A kan in tlar vak peih lo thingpui kan. Aw e thingpui chauh maw? A zawng chhang tlak i ti em? E a zawng chhang tlak ka ti. Aw a lo. A nuam em mai. Umm. Kohhran committee ei thleng hmasa ber an tia. E a va lawm awm ve. Sanga hi pakhatna tiraw hetlama hian ding rawh hetlama i hmel lang thei lo. I tlan chak em? Chak ve tho. Umm engtik ah nge i thlen an lo sawi em i thlen hun ve kha a hun. Sawi lo. Sawi lo maw? Eng naupangah pakhatna i nih tihna ami? A van nuam dawn. A zawng chhang tlak i ti em? I tlan leh chak em? Ti ve tho maw? A ni le i ha viau em? Ha ve ti lai hi na. Khawi lai maw na? E e e i i thin hnu kha maw i tlan chak lutuk a. A ni i thian te an rawn thleng har em? Thleng har vak lo ka thlen hnu ah khan an rawn thleng ve. An rawn thleng ve nghal mai. Lawmman i dawn tur i hre chak tawh em? Chak. Tlan chak bawk si tiraw umm kan lo ve aw. Vawiin a kan tlan hi nuam in ti em? Nuam in ti maw? Hawi dingkhawm deuh ula dingkhawm deuh ru. Tumaw pahnihna tumaw pahnihna pathumna eh van tlan chak em em. I Ruatsanga te i pha lo deuh em pakhatna kha i i hmu hman lo mi i hmu hman lo mi hmu hman tho maw mahse i um pha ngang lo mi um pha ngang lo maw a nuam in ti em khawi lai khawi lai nge tlan hahthlak ber in tlanna khan khawi kawng e zairung kawn atanga chhoh kha hahthlak ber a mi. E chho kawn atanga zo nuam phei lai kha umm. A nih leh Zairung kawn atanga kan veng tlan chho kha a chho lutuk a in hah tihna a mi a tawp tawh dawn bawk sia. E e Zairung kawn a tlan phei kha a hahthlak ber maw? A nih leh check point ah te khan tui te in in em? In zeuh zeuh maw? A nih in hming in record em? In record in report zel maw? In number khan lo chhinchhiah a mi? A nuam in ti em? Kan ti lei lei in tlan leng em umm le bye bye ro bye bye ru bye bye u bye bye rawn tlan lut ru rawn tlan lut ru rawn tlan ru rawn tlan ru lo man aw an in pe dawn pakhat na hei a hahthlak i ti em hahthlak vak lo e. Tak tak maw i kal char char in ka hria ngei tlan. Kal te ka kal a ka tlan bawk. E e a nuam i ti maw. Nuam ram. E e e. Longo longo. One, two, three. Oh, here go. One, two, three. Ha. Thank you. Awmte a, a hahthlak i ti em? Nuam i ti lo mi? Nuam. Ah. Ah. Ai ai ai. Vawiin kan tlan Aw, nuam i ti. tunah hianin Bial School kawt velah A nuam i ti em? kan pastor te Nuam khawp mai. Pakhat leh kha mi i thenkhat hmu an la awm mek a ni, rawn tlan mek a ni. Mama. Aw, report a pe dawn a ni e. Mama. Zawng chang tla khawp mai. A chuang kha pe. Vawiin a nuam i ti em chuang a? Nuam khawp mai. Zawng chang tlak em? Zawng thlaks, zawng thlaks. Zawng thlaks. Pawimawh. Dingte an thla la thiam em? I a driver kha i ning ka hria. A hnung zawngin a ni lo kei chu. E, tunge phurh? Mathana. E, Mathana zawk. Ani chu John in ti vut vut dawn ni maw? Nalh viau ang. Nalh viau ang, an chhuah nalh viau ang. Aw hei an rawn thleng leh ta. A nuam em? Aw. I ruah sur in a dang cheu mi? Khawi lai nge dan cheu? Sisi peng chhak ah a ni chu mahse kha lawmman in dawng tho a. Aw a zawng chhang tlak in ti em? In tlan leh duang maw? E naktuk ah kan tlan leh nghal dawn maw? En nuam viau ang. In hnuaiah refreshment a awm hei aw rawn tlan lut vel ru hei tlan ang tlan rawn tlan vel ru aw ka lang em ka lang em le rawn tlan ru le aw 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 media si thingpuia in tawh bik Drama a in an loh thei khawp mai keini chu kan la in lo aw Branch KTP leader a rawn tlan thleng ta ni aw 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 aw. Sir Reuben-a hei Sir Reuben-a te kan kawm ang. A nuam in ti em vawiin tlan chu. Ti khawp mai aw. A zawng chhang tlak in ti em. Zawng chhang tlak khawp mai kar tin buat sei sei kan ti. Umm a nuam maw. Engmah aw ka va la leh lawk ang aw. Bye bye u. E hei kan pastor pawh a rawn dek vei vik khawp mai umm kan lo nghak zel dawn a ni ka lo le aw. Tunge i hming kha? Bethany la hruai zel i maw? I vawiin kan tlan hi nuam i ti em? Engzah na ngei ni? Pakhatna maw? I van tlan chak em em? Nangmah chauhin ngei tlan i thiante nen? I thiante nen maw? Anih leh khawi lai nge tlan hrehawm i tih ber? Kawng chho lai u. Kawng chho kha tam em? Tam vak lo maw? Anih leh i thiante kha an an rawn i i bul hnai an rawn tlan nge nangmah kha fal deuhin i tlan i tlan san vek i tlan san vek maw? Awi nuam awm e anih leh naktuk ah tlan leh dawn ila i ti leh pei nge pei tawh lo ang maw tinge i ha mi e anih leh ni dangah ti leh dawn ila. Thei ang maw? Eng tunah eng department ah nge i awm? Primary ah maw? I tlan chak em em? I ke te kha kham em? I mar i tiang lai ke vel ani i ke phah hnuai te kham em? Aw an na zeuh zeuh thin e e. Kan kohhran upa upa siama ka vawiinah hian kan lo kawm ang a vawiin hi eng programme nge kan neih te kha min han sawi sak ve hrim hrim la aw i eng. Tlan i kan tam i ti em? Tlan ve. Kan tam khawp mai a. Aw. A nawm pawh a nuam thlak khawp mai. A hahthlak em a kawng vel te? A hahthlak ang reng viau mai. Aw. A nih chu. A zawng chhang thlak i ti em? Teh reng mai. Tih leh tha ka ti. Aw. Tawp lamah exer te pawh lo la suau suau ila maw? Zing thaw hma na a lo ni bawk ang a. Tha dawn lutuk a ni. Aw. Kohhran committee in rawn rawt leh ula zuraw a nuam a nuam a ni zawng chhang tlak kan ti ni zuraw a lawm awm e kan lawm e tunah senior department tiraw a ni em class ten pass hlim zo chiah an nia vawiina tlan hi nuam in ti em a ni leh eng nge kan tlan hi hming. Eng pual nge? Centenary pual maw? I ruah in an an hman cheu ni maw? A nuam in ti em? A hahthlak in ti nge? Hah vak lo. Khawi lai khawi lai kha nge hahthlak in ti ber? E Zonuam phei vel kha a phei pawp pawp sia. A nih leh engzah na nge in ni hrim hrim? A tawp lam maw in ni a tha hrim hrim. A nih leh a zawng chhang tlak in ti em tih leh chin ti em a nuam ve hrim hrim tawh rawh thawmhma te kha. Zing danga ih ah khan in la tho awm si lo a. Tun kum ah in vawikhat thawh na ami? Ka awih lo e khawi maw in medal dawn kha in medal dawn in dawng tha hle ni. Dah that char char chi. Bye bye u. Heart shape te in siam duh em? Pathumna H Lalawmpuii. Aw tikhan kan ding zel anga chuan kan upa in tikhan aw medal a awrh tir dawn a ni. Tikhan le aw medal kan upa in a awrh tir ang aw. Aw Tamar medal in peih lo deuh a. Aw patling ta lo a nia. Ta lo mai a. Hemi zawhah mipa kum 18 chin hnuai lampang an ti ve leh a. Awle kan ti Aw hetah Aw upa biak ah khan hemi zawh hian min sem sak ve leh se la hemi zawh ah Hetah aw kan nu ho te pawh rawn thleng zel a, hetah khan medal lo awm tir tur te pawh kha kan nu ho hian hei chu Lalruatsanga pahnihna H Ramdinpuia pathumna Freddy Lalrintlaka aw. Pakhatna atanga pathumna an bik a, kum 14 chin hnuai lam a ni a, upa biak an lawm an min sem sak dawn a ni. Hemi zawhah Awle, kan lawm e. Aw. Aw, ani na aw da. Pahnihna Doctor Lalrin Ledi. Aw. Pahnihna. Aw. Pathumna Pu Lalbiaknungi Ralte. Aw. Aw le. A upa lo a. Khawi bag kha ka lo la lawk ang. Aw 60 plus mipa aw ho phu ko ku a awm aw phu ko ku a khan hian aw Aw upa Fakuma ka hmel sem sak ve se la, kum 61 chin chung lam aw pakhatna Pu Ke Lianthanga aw pakhatna Pu Ke Lianthanga pahnihna Pu Chhanchunga aw kum kan lo beng zel ve lo ring pawh in pathumna Pu ZB Lalthianghima. Aw aw pu ZB an ni hi pavalai vek an nia pavalai hruaitu te nakinah vaiin kha lak tur ni dawn a ni. Aw. Aw, tunah ruang chhungah bik pakhatna Sarah Lalramnghaki le kut a lo dawn zel a. Aw, pahnihna nula Vanlalhmangaih. Vanlalhmangaih aw pathumna lai ruat fel aw pathumna lai ruat fel le kan leader in Hemi zawh mipa ANPP lam mipa an kohhran committee hi awm an lo a hmu pha hlawm lo a ka awm nan ang hian aw upa chuan a aw KTP aw lehkha la leng a. Ani hian minute 20 a rawn hmang a ni tana, minute 20 a rawn hmang pahnihna Lalnunpuia, Lalnunpuia, aw. Ani hian minute 20 leh second 40 a rawn hmang a, pathumna Vanlalrinthara. Aw, ani hian minute 20 leh second 50 a rawn hmang a, pahnihna nen hian second 10 in an inthlau a ni. Le, upa chuan a lawmman min sem sak turin. Hemi zawh ni halai, a ni halai lam. Aw upa sang pek a awm em awm hnai em upa sang pui aw aw ani hi minute 33 a rawn hmang a ni pahnihna Lucy Lalrinpuiangi Pi Lucy Lalrinpuiangi Pathumna Pi Lalrinpuiki Khi an pang vek an ni mai la Le tikhan lo an pa biak an min sem sak leng a Aw he a bialtu pa lo in rawh a bialtu ni lak pawh ngai lo. Ram atangin aw pakhatna Pu Lalthingpuia Ralte Pu Lalthingpuia Ralte ani hi a rawn tak ta khawp mai minute 21 leh second 30 a rawn hmang a ni. Pahnihna Si Vanleng Pu Si Vanleng Hmangaih a aw i ha pathumna Pu G Lalbiak Tluanga nia anni pawh hi Hei thau lutuk lo a ni. An program te hemi zawhin a zo dawn a, an KTP lampang an represent upa Israel Rosara kha tawngtai turin a sawm dawn a, a lo inrin theih chuan. Kevin Vanlalmuansanga ani hian minute 20 a rawn hmang a ni tan nan minute 20 a rawn hmang pahnihna Lalnunpuia Lalnunpuia aw Ani hian minute 20 leh second 40 a rawn hmang a, pathumna Vanlalrinthara aw ani hian minute 20 leh second 50 a rawn hmang a, pahnihna minute second 10 Lawmman an la hlawm a, a lawmawm a, mahse tlanah chuan ka tlan dan a dik ber marathon tlan a ni lo reng reng an tlan dan ka di pup pup tur a ni lo. I lungawi lo deuh tihna mi? A lungawi lo chuang lo mai inzirtir deuh chu kan la ngai ka tlan dan kha hei world level international level ah Nakinah a video pawh awm tlan dan kha pawimawh. Pastor kha i rawn chhawm deuhin ka hria i rawn chhawm deuh e Pu Chuan nen min pawt bet tlat a maw? Pu Chuan a nen khan aw. Chuvang chuan i pakhatna pawh hei ni thei lo. Ruah sur a chance ka nei a maw ruah sur kher kha chance a pe che vek. Ruah sur khan a pe che vek. Awle awle. A nih leh i zawng a zawng chhang tlak i ti em? Maw? Zawng chhang tlak zawng chhang tlak. Aw heart heart i i heart lem te i rawn siam dawn lo mi? Aw aw. Upa biaka kan kan sawi. Marathon a tlan te tan refreshment team in tui takin an lo siam a ni. Angi in tho hma em? I duh ai i tho hma in kang in kang tui khawp mai. Aw aw e e bye bye. E aw tunah kan camera man in a ei dawn a ni i ril ṭam tawh em? Ṭam tawh. I tho hma bawk a. Kan refreshment leader vawiin in inbuatsaihna tlangpui te a sawi thei em? Zing dar nga atang khan thingpui hi kan chhuang tan a maw? Aw. Chuan paratha kan thar kha kan tih vangin ka han kang tak tak a, tir lamah kha chuanin pakhat te te bak khan an ei thei si lo hei. Tunah chuan duh zat zat kan ei tawh. Aw, kei pawn Paratha pahnih kan ka ei. thar leh a peh chawṭani leh thingpui kha kan lo sem a ni. Nau zawng zawng tan duh duh zat ei thei. Kan lo pawl a tam mai. Khawi maw khawi maw sa hlir. Hmarcha hlir. Tui dawn lutuk. Ka lut thei nang chu ka thi ko ve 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 si. Kan media leader in thil ei mek a ni. Oh media chairman sorry refreshment pawh kha leader ka lo ti char char. E e e tlan tho. Media in buatsaih dan te a tlangpui min sawi sak thei em? Maw? Ka hre lo. A kawm thei em hei hian? Aw kawm theih kawm theih. A kan tangkawp mai a hei media hian a roof kan siam a tah chuan duty routine pawh kan insiam vek a cameraman hi 1 2 3 in kan insiam a cameraman 1 ina a cover tur chin te ka tiang khan tin video hi Pahnihin kan la chuan action camera pakhat nen chutiang chuan theihtawp chuan ka inbuatsaih a, a route hrang hrang khan tih tur ka insem vek a ni, chutiang chuan ka inbuatsaih a ni. A lawmawm hle mai, in inbuatsaihna a ropui khawp mai. Aw aw camera man in ngai lo la la sak kan camera man I u Sena, nizana media kan eng lo laiin cake a bake dawn a haw daih. Nizanah khan cake bake vang khan min haw san tiraw? I cake bake kha pawimawh tlat a ni. A ni leh i inbuatsaih tha thei em? Buatsaih tha kan bake tha e. Aw bake tha maw? A nih vawiinah te i nizana i inbuatsaihna te i hmang tha thei em? An hmang tha maw? An thlan inkar kha a zau lutuk a, duangin thla an la tam lo. Chuan a karah khan ka ek a chhuak a, ka thlan chho daih. I han e thei maw? Aw, a tha tha, a tha tha. Hei, Varsen ei tum zingah marathon tlan dawn a, chuzan KTP te tlang a huam a, a huam ah chuan chu marathon a tlan dawn avangin Sleeping Beauty nei. Ke ka bik lawm. A ti lo chu Sleeping Beauty. A pawi maw? Lalnano hi. Mi tlan chhuak pawh leh a rawn kal tur an intawk. Kan Ephatha editor hi kan kawm ve teng rawn ti phawt a. Kan Ephatha editor hi nga leh chan ve ah tlan ve hman lo a, mi tlan hnu ah a rawn tlan a, a tawp ber ah a rawn thleng a, i ti tha khawp mai i ti lawm awm e Ephatha chu. Kan nei a, i mahse englo kha category kha maw tleirawl leh tlangval senior kha an category khatah ang Kan tel vek ah kha chu tleirawl ho u phak an har khawp mai. Kha kha chu dik lo deuh a ni. Kha chu dan sawn deuh. Chi zet a chuan a um phah in ka hria. Dan ah chuan um lo hrim hrim. Ani chu tleirawl leh si. Aw tleirawl leh si. Aw hei chu a pawt ve ve a ni. A dip palh a. Mahse a fitness chu a tleirawl. Kan medal pawh hi a inang lo hrim hrim hei. A nih kha a inang lo hrim hrim. Hetah ding te te pakhatna i um i um phah em? Pakhatna in ka tlan hmasa hmasa e. Hmasa char char. A nih chuan pakhatna tak tak i ni zawk a ni maw? Pakhatna video proof pawh ka nei thlap. A pawimawh. Hei an Pakhatna kawm ve chak a ni. E gym ah gym ah kan gym an kawm ve chak. Han sawi hrim hrim teh i sawi duh te i nei ve ang. A category kha then sawm zau deuh leh ula leh media kha tam deuh se chak chak awl. Media kan tam em khaw. Media kan tam em khaw. Kha kha tam leh deuh ula camera awm khanin tlan chak awl a nih chu maw. E e. Camera awmna zawng zawng kha chu kan tlan vek. Aw, camera awm lohna khan in in tlan lo tihna a mi? Chik. Chik. Umm. Chuan i Bawibawi hi medical lamah a mi awm? Medical lam kha in tlan kual char char in ka hria. Post chungah kan awm. E e check point ah zel kha. I buaina leh harsatna tawk te an awm em? A awm lo e, an tlan thiam khawp mai. An rawn. An rawn in report hrim hrim em? Aw, an rawn kan lo tik chhuah zel bawk a. A lawmawm hlauh e. In unauin in tel tha khawp mai. Aw, in thaw lawk khawp mai. Phur kual turin awm i sang sang hi. Vawiin nuam i ti em? Nuam khawp mai. Nuam khawp mai. Kan vlog nasa khawp mai tawh a bon viau. Khalh thiam i ti em? Aw khalh thiam ka ti khawp mai. Mahse i ka record lai lai lo off kha chu pawi a ni. Kan ti tha leh ang nakinah. Aw hei a haw a haw ruk a tum a kan la zawng char char a ni a mahhi haw ruang tih kan hlau a. He mite pawh Ruatdika pawh driver rinawm media. A tlan bawk hei tlan bawk. Aw media nia tlan bawk. Aw kan camera man hi nia enge in kal kualna velah khan a eng lai kha nge lak har i tih lai deuh ber. Lak har lai ber kha ka lak laiin i ka partner in min lo off sak a ka hap buai thlak ber. A hap buai thlak hei hi ni hi aw Mahse dik vek aw thi daih kan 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 vlog laklawh lai khanin An rawn pakhatna kha a rawn tlan tlang khawp a, kha kan la tha hman lo, pawi kan ti hle. Kan inrin, in inrin mai rawn thleng hman ni maw? Rawn thleng hman. Eh aw, in hah dawn hle mai aw, bai bai le. Duhtak min hmangaihtu Luangmual Kohhran kum za min hruai a, Lalpa min hruai a, a ropui a. He min hruai kumah hian Lalpa nangmah fak leh chawl buai che a, i Kohhranah hlim taka hun hman kan duh hun rei tak a tang tawh. Nangmah hian ka rin hlan a, Lalpa, tun thlengin a takin min chantir a, hlimna min pe a, Lalpa hun tuam tak hman theihna tur hun tha leh Lalpa hrisel vekin pe a, hei tukinah pawh KGP buatsaihin Centenary Marathon kan hmang zo leh ta, Lalpa kan hlim a, nuam kan ti a, i koh kan tel hi kan tel ve thei hi Lalpa van nei kan inti, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa hi kan hun lo tawp ta a, kan haw kawngah hmangin min veng min awm pui la. He kan hun hman hlimawm leh lawm tak hi i kohhran tana ke kan phenna kawngah leh kumin centenary kan lawmna tur atanah pawh nangmah fak leh chawlmawina atana ka inpekna ti zual deuh deuh tu leh min tih kaltu nih theih nan khawngaih takin Lalpa nangin mal min sawmsak ang che. Engkim kan tih bik i ropuina tur in sela. Kan tihsual erawh min ngaidam la, heng hi kan lo hre suh nasa tiin kan dil e. Amen.